Hi. Hi. Uh, Hruaizeli, i mut hmain kan lo kawm lawk cheng a. Uh, tlem a ring deuh hlek pawn min lo chhang mai dawn nia aw. Awle. I mahni khan maw? I school ah khan miss khan exam chungchang vel kha a sawi a tiraw? Chuan miss bulah khan i thiannu tur nen nge kha in zawh kha? Nutei. Nutei nen khan miss bulah engtin nge in va tih kha? Miss what exam? Miss what exam in va tia? Ngati nge in tih chhan ber kha? Sawi ring la. July hi 29 thleng a maw awm ka tia chuan mahse 31 thleng zawk ka lo nia. Chuan 31 atangin in exam dawn ta a. Aw. E a nih leh maw in school ah khan in sam kha maw engtia chawn tur nge kha a ringin min hrilh rawh le. Two pony in. Two pony in in tih tur. Chuanin i two pony a in sam kha in tih loh khan i miss khan engtin nge tih thin kha. Mami bolo. Mami bolo a ti thin two pony a ti lo chu. Chuanin a nih leh maw ah birthday ho ka zawt lawk ang che. Engtin nge i birthday? May 3. May 3. Engtik nge Naomi birthday? I mom. Mm. Naomi birthday. October 25. October 25. Anu birthday. October 27. October 27. Appa birthday. March 8. March 8. Chuan tu birthday nge a Padina birthday? January 1. January 1. Au Dami birthday hre ve em? May 19. Au Omi birthday hre ve em? Au Omi hre. Tu birthday nge hriat leh? Ruatpuia? Umm. Ruatpuia chu March 19. E au Dami nen a inang ami? Ai March zawk. E March au Dami chuan March 19 kha Ruatpuia au Dami kha May 19. E okay okay chuanin um a nih leh kuminah hianin beginners department ah te rawih awm. In inkhawmpui dawn a khawi angin inkhawmpui dawn i hria em? Bethel ah. Bethel ah in inkhawmpui dawn a chuanin a nih leh engin hla tur? Naupang te tak te chauh kan ni. Naupang te tak te chauh kan ni. Chuanin maw a nih leh umm eng lam nge ka zawh leh ang che? Ka hre lo le. A nih leh mut. Zai vel ka chak a. Eng rawh chumi hma chuan maw mut dawn hian i tawng ring deuh dawn nia aw. Mut dawn hian eng story nge chhiar nuam i tih ber? Ka hre lo le. A ni tunlai hian eng story ngeng chhiar thin? Eh, ka nu in ATC mi ho hi Raibari mi ho hi a rawn hawn a. Chuan eng eng lampang nge in chhiar tunah tak hian? Tunah chuan kan chhiar tur che chu maw? Aw. Science text. Science text a, science lampang, science science bu lampang in chhiar tihna a mi? Aw. E. I. Science lo lam pawh a rawn hawn tho. Science lo lam pawh tunlai chu science lam in chhiar ta. Aw, science lo hlir a hma chuan kan chhiar. Science lo hlir story ho kha kan chhiar tiraw. Chuanin a nih leh umm uh Eng lam nge niang aw. School kal hi nuam i ti em? Ti tho. Eng nge nawm loh na lai tak zawk min lo hrilh teh. Ban har. Ban har hi i ning. A nih Sunday hi nuam i ti em? Ni, ti. Eng nge nuam i tih chhan? Kan hriat din lo leng tam. A nih inkhawm kha nuam i ti em? Ti. Inkhawmna hian eng nge nuam i tih lai ber? Thil sem. Thil sem. Chuan a nih leh in hotute hming i hria em? Hria. Pakhat tal min han hrilh teh. Kan miss hmasa berna chu maw? Aw. A vain ka hrilh ang che. Aw. Kan miss hmasa berna chu Miss Gita i nia. Ai, e school a mi maw? Aw min hrilh rawh Miss Gita i nia. A dawt a mi chu Miss Miss Joshi a dawt a mi Miss Rina i. E tunah Miss Rina. In Miss hming Rina i hming pum chu Rina Kumari. Chuan a nih leh englo kan zawt lawk ang che, i in exam a hnai tawh tiraw? In exam a hnai tawh ta a nih chuanin i ka se. Ka buta, ka se ka gosh, ka se kamla, ka se ka ri, cha se chamach. Cha se. Cha se cha ri, ja se jak. Ja se. Janda. Chu zawk chu min zir e. A nih leh rhymes i enge kha ka se ko enge kha. Ka se koyal kali charat pyar ki dali kuku ya ki kuku ya gati sabka man behlati. Hei hi a vawi khat sawi ka hriatna inah kan la zir lo hrim hrim a school atanga lo thiam a nih hi. Chuanin maw I a ni leh I what is the name of your school? The name of my school is Pushpak Primary School. Umm van thiam em em. A ni leh maw I nau kha khawi school ah nge luh ve? School 5 ah. A ni I nau khan maw today is tih khan engtin nge tih thin? Friday hlir a ti. Friday ni chuan a a chang leh Friday ni te tomorrow is Friday te tia. A nih leh maw maths lampang tunlai hi nuam ila ti tho em? Ka zawt dawn che mi a nih leh 7+7. 14. A nih leh ring deuhin aw in ready em? 8+8. 16. A nih leh 12+12. 24. Ehe, a ai har i duh em? Ai. 42 plus 42. 84. Mm. Oh, i ti dik. A van mak. A nih leh maw? 4 plus 4. 8. A nih leh 10 plus 5. 50. Eh, i thiam lutuk aw. A nih leh maw? Um, zai lampang ah chuan eng hla ngei sak chak? Kan inkhawmpui hla tur. Eh, han sa chhin teh. Naupang te tak te chauh kan ni. Hmun rau puiah kan piang hek lo. Mahse, Isua chhan damtu hian a hna thaw a min tanpui fo. Kristian naupangte nitin ni indona tam tak kan tawk a, sualna zawng zawng hneh thei turin aw Isu keini min pui rawh. Van thiam em em. A ni hei eng nge tunai khawih mek kha? Ka naute nen. Mutnai mutpui tur mi? E cute tawp. A nih leh kan ti dawp dawn hnai tawng a maw? Sawi chak deuh ila nei em? Nei. Eng nge sawi chak? I maw? Aw. La zai ka chak. La zai eng hla? I maw? Aw. A ruk te a. E a ruk te a aw. Ring deuh hlek in han sa la. Thunun tu zaleng tin tuk zorua lo thlamual pui ku. Nang nen van zo la sir va te hianin chhimbal te phena hmangaih thu kan hril. Tiama te ti nang le kei pian lei a ni nghing le Tui fawn ten mi sawi nghing lo, sawi nghing lo mahse kan ni zia erawh tui leh mei ang ni mahse i tel lo chuan keimah hi ka keimah lo nang Romeo kei Julia tuin nge min then hrang zo ang puta rual lo hmangaih hrui khat vuan kan ni si i kiangah zuan a awm lo a liam leh dahin Tar ha bal kan dik tlir ruang a ka tiam te kha. Tiam a te ti nang le kei pia lei ya ling hing le tui vawn tan mi zawi hing lo mahse kan ni tia ero tui le mei ang ni mahse i te lo chuan keimah hi ka keimah lo. Kan lawm e aw i van zai thiam em em a nih leh inkhawmpuina i solo dawn em? Ai. Eng ei tih dawn? Kan lam dawn. E ni kumah pawh in lam tiraw? Ni kum khan eng hla ang in lam kha? Aw Lal Pathian ah. I la sa thiam em? Thiam tawh lo. Aw Lal Pathian. Hri tawh lo maw? E, i lo theihnghilh tawh lo. A ni leh, kan inmang tha tawh mai dawn mi ang niang. Hei zan a rei tawh dar sawm te a ri tawh a maw? I mang tha u lo ti vek rawh le. Mang tha u. A in post tlawk vawikhat leh.